September ni hnih ni nga ni Beirual thupui pahnihna chanchin tha hrilna hmanrua te Bible chang chhiar tura tarlan te hi han chhiar leh hmasa ila. Tirhkohte thiltih bung 60 chang 15 Pathian thui lo ngaithla ang u. Tirhkohte thiltih bung 60 chang 25. Nimahsela, zan laiah Paula leh Sila chu Pathian hnenah an tawngtai a, hla an sa a, mi tangten an ngaithla a, tih leh Rom khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn bung khat chang thum atanga chang ruk tih a nia, chang khat atang hian kan chhiar mai ang e. Pathian thui lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Paula, Isua Krista bawih, tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin tha hril tura tih hrana chuan chu chu chanchin tha a Fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu Pathianin hmanlaiin a lehkha thianghlimah chuan a zawlneite kaiin a tiam tawh a. Ani chu tisa lam thu-ah chuan Davida thlah apiang a ni a, thianghlimna thlarau lam thu-ah erawh chuan mitthi zinga ta a thawh lehna chu Pathian Fapa a nih nasa takin a hriattir a. A hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awih tir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista koh te in ni tih a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Pathianin malsawm rawh se. A bu chhung thu kan chhiar chhunzawm nghal ang e. Chanchin tha hrilna hmanrua te. Khawvela hnam tin hnenah chanchin tha hi hril tur a nih avangin tawngka ngawt a hril sen rual a ni lo. Khawvel hmasawnna lo thang zel ang bawkin chanchin tha hrilna hmanrua pawh a lo pung ve zel bawk a. Hnathawhna tur hmanraw hrang hrang kan hman thiam dan a zir zelin hnathawh a sawt thin ang hian chanchin tha hrilna atan pawh hmanraw hrang hrang kan hman thiam chuan A sawt deuh ngei ang, hetiang hian lo zir dawn ila, pakhatna tawngka a hril. Pentikos nia Thlarau Thianghlim lo thlen atangin ringtute chuan thahnem ngai takin chanchin tha an hril nghal a. Juda hotuten do dal mah se an hlauhawmna in a dang zo lo. Lal Isua Krista Kraws-a an khen beh kha thihna ata Pathianin a kai tho a. Chu Isua ngei chu An beisei mai sia, a ni tih chu Judate zingah huaisen takin an hrilh a. A ringtu apiangte chuan an kalna apiangah an hril darh zel a. Thuziak leh hmanraw dang hman tur an la neih loh avangin tawngka sawi chu an hmanrua ber a ni a. Pathian fakna hlate pawh an sa bawk. thin a, anmahni hmangin Pathianin thil mak nasa tak a tih thin avangin mi tam tak in chanchin tha chu an lo ring ta a ni. Tun thleng pawh hian tawngka chanchin tha hril hi a la pawimawh reng a ni. Pahnihna, Tihdam rawngbawlna. Tihdam rawngbawlna hi Lal Isua rawngbawlna leh Tirhkohte rawngbawlna ah a langsar hle. Damlo natna tuar te Lal Isuan a hmuhin a khawngaih a, an natna a ti dam thin. Khawih thiang lova an ngaih an ten em em phar natna veitu pawh a khawih hreh lova. Zeng te leh natna tin reng a na te a ti dam a, mitdel mit a ti var a, mitthi te meuh pawh a kai tho tih kan hria. Lal Isua vana a lawn hnuah Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thlen atangin zirtirten chanchin tha hril hna an thawk nghal a. Anni rawngbawlna ah pawh damlo chi hrang hrang te tihnamin an awm a, chung thil tih theihna avang chuan mi tam takin Lal Isua an ring a ni. Hun lo kal zelah pawh tihdam rawngbawlna hi chanchin tha hrilna hmanraw pui tak a ni reng a, Lal Isua leh Tirhkote hun lai anga chawp leh chila tihdamna a thlen loh pawhin tihdam rawngbawlna hi chu a kal reng a, khawvel hmasawnna kal zelah thiamna a lo pung zel a, Damdawi leh khawl hmanga thiamna te pawh a lo sang zel a, khawvel hmun hrang hrangah ringtuten tihdam rawngbawlna hmun an din chu tun thlengin damdawi in tha leh tangkai tak tak a la ni zel. India rama Christian Medical College and Hospital, Vellore a mi chu Asia khawmualpuia damdawi in tha ber pawl a sawi a ni a. India rama hnam hrang hrang tan Chi leh sakhua thliar miah lova damlote an enkawlna chu a tangkai em em reng a ni. Mizoramah pawh Synod Hospital Durtlanga mi leh Kohhran pawl hrang hrangin damdawi in an din te hi damdawi in tha pawl an ni hlawm a, mipui tan an hlu em em a ni. Synod Ramthar rawngbawlnaah he thu ziah lai 2020 hian hmun 30 ah tihdam rawngbawlna Medical Centre kalpui a ni a, Doctor pathum, Nurse 400 leh. Health Worker 28 in Synod Mission Board enkawlna hnuaiah tihdam rawngbâwl hna an thawk mek a ni. Pathumna, Zirna hmanga rawngbâwlna. Zirna hmanga chanchin tha rawngbâwlna hi khawvelin a tangkaipui hle. Khawvel thiamna in a thlen loh hmun Thim lai apiang chu ringtuten chanchin tha hril turin an luhchilh zel a. Chutiang hnam hnufual leh ram thim chu chanchin tha leh thiamna hmanga chawi kang turin missionary ten zirna sikul leh college te dinin hma an la zel a. India ram ngei pawh hi missionary te hnathawh chhawrtu kan ni a. A bikin Mizoram phei chu missionary ten chanchin tha min hrilh avang leh zirna sikul an din avanga hmasawnna lo changkang ve ta kan ni. Chanchin tha zar zo nasa ber hnam kan ni hialin a rinawm. Synod Higher Secondary School leh PC Girls School te tun thlengin zirna tha a ngaih an la ni reng. Tun hnaiah sorkar sikul te a lo tlak hniam deuh tak avangin Kohhranin sikul kan din leh nasa ta hle a. Tunah hian Presbyterian English School 45 a awm mek a ni. Zirna sikul pangngai bakah Aizawl Mission Vengthlangah Synod Multipurpose Training Centre leh Phunchawnga Women's Centre-a thil chi hrang hrang zirna te hi a tangkai hle a ni. Thiam thil zirna a nih rualin chanchin tha hrilna hmun pawimawh tak a ni a. Heng hmun atanga zir chhuak te hian thiamna bakah chanchin tha hril theihna an dawn theih nan hma lak reng a ni. Tin, hemi ziah laia ziah tel hman loh Pawimawh em em chu tunah hian kan Synod hian College a din bawk a ni tih kha kan zep tel zeuh duh a ni. Kan Kohhranin chanchin tha kan hrilhna ram chhung leh ram pawnah zirna sikul hi kan hmanraw pawimawh leh langsar tak a ni reng a. Tun dinhmunah hian Synod Mission Board hnuaiah High School 19, Middle School 19 leh Primary School 23 kan nei mek a ni. Heng bakah hian Thiam thil dang zirna Craft Centre 47 kan nei bawk. Palina, Media hmanga rawngbawlna. Khawvel hmasawnna lo thang zelah hian hmasawnna in a rawn ken tel hmanraw hrang hrang te hi chanchin tha hril nan hman tangkai thiam a tul hle. Media hrang hrang, chanchinbu, radio, TV leh video te pawh rawngbawlna atana hmanraw tangkai tak an ni a. Tin, mobile phone a thu leh video inthawn hmangin midangte hnena chanchin tha hril theih tak a ni bawk. Synod Mission Board rawngbawlna field hrang hrangah thuziak hmanga rawngbawlna, Bible, Gospel Tract sem leh lemchan, film, hmanga rawngbawlna hi kan tangkaipui hle tih kha bu chhung thu a ni leh mai a. Sawi ho tur pakhatna, hmasawnna in thil thar a rawn ken tel te hi chanchin tha hril nan engtin nge kan hman tangkai ang tih leh pahnihna, Chanchin tha hril nana hmanraw hrang hrang hman tangkaina sawi belh ni se.